Damdawi ka ei sual. Nikhat chu ka hritlang khawsik hnaah pawh kal peih loin ka mu hlun a, ka damdawi ei ka rui deuh nen ka lo muhil tui hle mai. Chhun damdawi ei hun velah chuan ka harh hlawl a, damdawi mum chu en chiang mang hlei lo hian ka dawlh pawp a, tui ka in a, ka mu leh mai bawk a. Minute sawm er awrh ka mut chuan thil dik lo a awm tlat mai. Ka chi thlahna hmanrua chu a tang to hian ka hre tlat pek a. Enga ti nge aw tiin ka zuk dap vei thuak a, ka zuk dap fuh kha ka phaw zukin ka hria. Ka ngaihtuahna ah pawh eng lam mah hurna lam khan rilru a luah der si lo. A rei telh telh a, a khawng tulh tulh mai bawk si. Ka buai tan tawh khawp mai. Kan perh chhin a, spring ang mai hian a perh nawlh nawlh ta mai. A mar tual tual zel bawk si. A ngaihna ka va han hre lo tehlul em. Ka zuk dap leh thin. Chhem thei ang maia ruh bur hian tan a lo la ut tawh mai. Tisa chakna chuan min luh chilh rawk rawk ni ber hian ka hria. Mahni lo mah a hre tlang khaw sik nawm loh nen engti zia nge ni aw. Ka thu chhuak ta nge nge a. Ka kekawrte kawng pawh khan a dawl dawn lo ti tih tan tawh mai si. Kan phawrh chhuak chu khai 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 a thinrim chiah chiah hle mai tih ngaihna a vang kher mai. Kan kuai kun a a perh nawlh zel mai si. Eng thil thar nge ka neih tak le? Pathianin khawvel hmeichhia zawng zawng chi thlahtu atan min ruat thar emaw ni? Chuti a nih si chuan pakhat a tawt mar tung lo hian a dang pahnih pathum min pek belh mai se aw ka ti rilru a. Minute sawm pangana velah chuan ka zun a lo chhuak a, kun du chung hian bathroom lam ka pan a, kan zung tur chu a tin sang lutuk. Kan kuai kun ngai a, ka zun chhung zawng tha seng meuhin ka zung a nih kha, a khawh kawh hle mai bawk, a reh tawh mai ang a, ka zun tawh chuan ka tia ka mu leh mai a, awi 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 a la in tan dawn chauh niin ka hria, Lalpa heti em em hian em ni a lo kawh theih, rilru a lo hmul tan, ka bialnu hlui zawng zawng ka ngaihtuah mai bakah leilet vainu thlengin ka ngaihtuahna a lo lut. Ka van duh lo em? Ka rilru ah thil kual hlir ka ngaihtuah bang awng chhuat awng thlengin em em a. Lalpa, ka duh tawh lo. Ka zuk en a, a ṭan ngai rengin a lo la ṭang. Enge i hriat a? Fiamthu min thawh khum em ni? Nge min cho ve deuh zawk? Vel vual mai tiin ka vo leh hnuhnawh. Vo leh ho in awmzia a nei chuang lo. Lalpa, ui pahurah min chantir mai teh. A va hrehawm em? Kan ti leh thul. Patlinga pumpa ka va han buai tak em? Zu in nasa nen nen ho pek then ka va chak tak em? Tih ngaihna ka hre si lo a, a khawngna lamah a na thum tawh bawk si. Bible kan chhiar thul awmzia awm chuang lo. Tui vawtin kan dep thul a ngai reng bawk si, ka mang ang tak zet tawh a ni. Kan venga patling mawng hlui hmel deuh deuh kan mitthla pawn a zawi thei chuang lo a zawi thei chuang lo tih ni mihring leh ramsa zawng zawng thla tu bul ka lo ni reng a ni lo maw le tih te in ka ngaihtuah thul ka thlan fim in min bual chiau pur tawh mai si khai khai khai. Lighter in hliau ila a tha ang mahse a chi loh tih ka ngaihtuah chhuak leh vat ka dam chhung daih tisa chakna hi vawi leh khatah ka nei ta mai ami aniang ka ring bawk si lo ka ngei lutuk chuan ka zuk pen ang fawk a. Min rawn luih sauh ni awm hian ka hria. Darkar chanve dawn ka buai hnu chuan thil sual ti em lo chuan amahin a rawn inhnuk dawk ve ni fa hmiang. Zawi muang hian ka ta ngei kha, ka thil ngei kha ka nei let leh ta. Ka van lawm teh reng em. Hetiang hi a nia, ka thianpa mi uang zet hi ka muthilh hlan khan a lo kal a, ka hritlang damdawi ei tur kha a lo thlakin mipa khawng reina damdawiin a lo thlak teh reng a nih chu. Ka lungawi lo phuba lakna chi ni hek lo. Ka thianpa te inzawnah chuan ka han kal a ring deuh mai hian in tui connection a la liam lo ka han ti ringawt a, inchhung chu a ri rum rum a, ka thianpa nu chu hmanhmawh zet hian a lo chhuak a, hmel Zion pa min rawn ti ringawt a. Aii a va mak awm em em tiang em em te chu a mipa ngaihthlak chi ni umm mipa hriat chi hei chu nice lo tlat hmeichhe tan meizial zuk ruk ve tan tirh lai kha a nia. Vawikhat chu inkhawm kal dawn lai velin ruah a sur a, chhum a zing mup mai bawk a. Ruah han deuh hnu chuan nihliap pawh khum lovin inkhawm tur chuan ka chhuak ve ta a. Chhungte inkhawm tur hian chhuak vek tawh tho tiin thlamuang takin kal pah chuan meizial ka zu pat pat a. Mahse ruah a lo sur leh thut a, duh aiin a sur hnem ta mah mah. Vanneih thlak tak maiin ka hmaah chhum zing karah hian nihliap lianpui khum hian ka thianpa Lalhlimpuia ni a ka hriat chu ka hmu hlauh. Meizial pet kawh chung chuan ka um phei a, a nihliap hnuaiah i va kal chak ve tih pahin ka va tum lut ta chat a. A hmel ka hmu mai chu Lalhlimpuia lo ni reng reng lo mai meizial ka zu tih a hriat ka hlauh ber ka pa a lo ni ka zu lo han ti dawn ila ka pet ling vut mai bawk si hnar hnuaiah phatna a bo lo ti thin mahse ka hnar hnuai ami chuan ka phatna ti bo chiang em em tu a pet kawh chiang em em mai bawk si a min hauh hrep ka rin teh reng nen ka pa chuan. Eheu! tih bak a sawi miah lo. Mahse, kha eheu tih tawngkam ringawt kha khami tum kha chuan khawsik ram ram theihna tur tawngkam a ni tlat. Ka sawi tur hre lo lutukin chhum vang vek kan ti ringawt a. Ka kekawr tuk khat chu kan thenawm nuthlawi nen kan kawmchhak hnim leh thingchawr sah fai dan tur sawiin kan kawk kual vel a, a la zing kar bawk a, boxer lam chi deuh a kawnga suihna awm chi kha ka ha a, kawr pawh ka ha lem lo chuan leh ka lo kawk kual tui deuh nge ka kekawr suihna lam ka lo ngaihthah tlat mai le warning pawh pe eih lovin. Ka ke rek thleng rawkin a hlawm thla ta hnawk mai nih kha. Ka rei, ka thu dawn nge, ka tlan chhe dawn nge, ka mai mit chhing dawn. Ngaihtuah thui hman a ni ta lo. Thinphu nei lo pasal tha chet a hun e, ti ni awm takin thenawm nuthlawi mit mai rawn phe zawk leh nuih za nui ngam chiah si lo pawh chu ka hmuh thelh lui ve tlat tawh a. Ka nuih vaih chuan arbawm hal ang maiin kan ri chel chul dawn tih ka hei bik lo. Ka tawng thulh chuang hauh lovin zawi muangin ka inchawi chho ta. Ka bawp sei ka tih ber tum a la ni awm e a. Underpant ka hak leh hak loh min zawt miah suh aw. A lo chiang lutuk. Che ho riau mai. Belmang, Kum 20 leh 13 ni tain ka hria. Khaw pakhatah GKP bial inkhawmpui chhimin kan kal ve alawm le. Hla te pawh kan zir uluk ve nasa. Chuan le, a hun a lo thleng a. Thian ho mi hawk lak awm khawm tih takah an khawmpui behbawm nula chhe lo tih velah kan buai nghal em em ringawt mai a. Inkhawmpuina tur khua chu tluang takin tlai dar ruk velah kan thleng a. Zan inkhawm nghal a ngai nen. Kan hmanhmawh khawp mai a, chuta kan thlen in lama min thlahtu nula tleirawl te ngawt chu ka mitthla a la cham zui. Tluang takin thlen kim zan chu kan tling tla ta a, a tuk inrinni chuan ruai te thehin tlaiah thlen inah pawh haw loin thiante thlim deuh reuhin tleirawl te te inah chuan inkhawm dar rik hma chu ka leng a, chuan le. Zan inkhawm kan bang chu tleirawl hi te inah bawk ka leng leh a, zanlai dar 12 velah chuan thawm dim tawkin thlen inah ka lut. Tlai lam ka thil ei dik lo nge ni? Ka pum nuam lo lutuk chu ka va inthiar vel phar phar a, ka inthiar zo chu ka ril ṭam si. Chaw ṭhing leh sa ṭhing ho te chu ka ei ru ta vel a, chutah idea thar ka nei. Tapkila belmang ho chu ka kutah ka la kai a. Thim thamah chuan ka thiante ho muhil tui em em chu ka zuk tat nawk nawk a, ka la duh tawk lo. Lawng chair a mu pakhat hmeichhia chu thlen in nula ni ngeiin ka hria, ka tat deuh nual bawk a, mut ka tum, mutna ka chang ta hauh lo, inthlak ka tum, ka bag a awm lo, light ka on a, chhuat a mu ho hmel ka hmu chu ka phu zawk mai, ka thiante an ni lo. Hlauthawhna hian min tuam a, ka lum pup pup mai. Dim te in kawngka ah ka chhuak a, kawngka lu chung ka en vat a, awi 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 ka thlen in pa hming a ni lo Auh vak mai ka duh a, a chi si loh. Ka inthlak tum ka inphelh ruak kung si, ka thawmhnaw ka la a, a rukin ruak kungin ka chhuak a, thlen in te in chu a chhak chiah zawk a lo nia, in hnuaiah ka inha fel te te a, hrehawm tih luat tuk avanga khur beuh beuh chungin thiante karah ka inthawlh ve kak a, aw kha inkhawmpui kha a va han tiak har tak. Ka thil tih leh chezia leh ruak keng kunga ka chhuak kha ka thlen in rawl thar mikhual nula rim haw in min lo hmu reng lah niin a tuk buaina chu ka sawi zui ngam lo. Ka bel mang chulh ho lah kha TKP bial OB hi thlen in khat a thleng khawm an la ni zui. Awi a thenin nui thaw chungin min la rawn chi bai tak hram a. Lo vak thluk tawp tawp a nia ka nak tap ni. A nghal thlak hrim hrim alawm. A silfai harh dawn teh reng nen thiante in tah atan pawn ka chak lo ve. Ka pa inah ka riak lut. Ka post hmasa min like a, min comment sak tute chungah ka lawm e. Lawm thusawi nan ka chetchhiatna pakhat kan khiu riu leh ang che u. Mission inkhawm zan a ni a, keyboard ka tum a. Keyboard hi pulpit sir mipui ep zawng takin a awm a, ka mawta chhuah em em pawh ka hre lo. Kan tawngtai rual chu ka lo tui fal ta deuh ni ngei tur a ni. Ka han harh chuan banhla chu changkhat an lo sa zo der tawh mai. Harh chiang mang lo chuan kan ding ve hluai ringawt a. Keyboardist ka ni tih ka hre chhuak leh thut. Ka thu leh ta. Kan hawi phei a, Pu Lawmtea LDF hian vung fahranin guitar a lo perh a. Guitar hi pulpit sir ka thutna bula intung kha a ni a, englaiin nge a rawn lak pawh ka hre lo. Tho phang mit phe nen. Eng ki nge a hman tih pawh ka va hmu pha lo. Keyboard ah chuan an zai ki chu ka han zawng a, sustain pedal lampang pawh ka hre chang tawh lo. A ri vung vung mai a, tham haih zo ta. Ka ding thul, ka thu leh thur. Engati nge mawni a ki ka mil thei miah lo. Ka thut leh din vel chhung chuan an sa zo ta. Inkhawm ban ka huphurh ber tum a ni awm e. Em em a. Video viral pak pak kha a ni lo maw le hepa hi. Pakhat leh chiah damdawi pills kan tih ve laiin ka thianpa ka kawm ngeih deuh hian tramadol hi ti ve chhin la tiin Lammualah football final en turin kan kal alawm mawle. Tramadol SR an tih emaw hi a lei a. Ruah a sur chhim lampangah vaw ti tawkin mum nga kan tlak rawk a, a vawh em avang chuan ka thianpa chuan uit zut e lang a ti a, kan zut a alawm mawle. Rin aiin a lo nuam zek a, vawt kan tih pawh kha khawnge awm tak, kan taksa chu lo khur tho mahse a bo ta diak mai. Ruah han deuh tih chuan sipai. Ruah a han deuh tih chuan sipai in a mi chhim lama in inkalh reng saw sawmi atang sawn kan chhuak phei a inkhel en tur chuan kan intintuah ta alawm kan thiante kan hmu hlauh a a haw haw a inkhel en tur chuan ko chhak lamah chuan kan chho a vanneih thlak tak maiin a lai lum kan chang hlauh mai thian ho chuan kan thu khawm daih a damdawi chu kan neih tlem deuh avang chuan. Thiante pawh hrilh lovin thianpa bik nen chuan tui in pah chuan a rukin kan han hmawm belh zeuh a, inkhel chu kan en tan ta alawm. First half chhung chu kan au pawr khawp mai. Second half an khelh tan hun pawh a tawp nan a chanve vel lai a kal leh tawh ang maw tih ah kei rui mawi leh mawi lo hre tawh lo chuan ka ding ang he haw a. Tu leh tu nge inkhel khu ka han ti mai chuh. Thianten min pawt thu rang teh e. Ka bula thu ho midang kha chuan min nuih vek. Second half ah pawh a lei hawl vel tawh pawha inkhel te hriat loh kha chu mawl thlak em tak alawm. Mahse tun thleng hian tute nge inkhel kha ka la hre lo reng reng. Thil hi chu hun lai hi awm ve nia. Umm zahthlak dawn ve. Pahnih chiah sharing kum sawmpariat kan hman chhoh ve lai khan ka pute a kan inchhun dan pawh hi ka chiang lo ka nu te lam ania hi a pumna avangin Aizawl lamah an rawn phur thla a kei ka awl lai ni bawk nen chhungte chuan awmpui turin min tih angin ka awmpui ta alawm le. Chhum lo chat loh a damdawiina hun kan hman dun hnu chuan tlai khat chu chaw ei turin in lamah chhungten haw a chaw ei a riak tura kal leh mai tura min tih angin ka haw ta a. Ka chaw ei lai chuan a boral thu min rawn hrilh ta thut mai. Ka nu chuan unau zinga upa ber i ni a nangman i enkawl bawk a chhungkaw aiawhin pangpar i dah dawn a nia min tih ang chuan pangpar chu kengin civil hospital ah chuan ka cousin nen kan han chho ta alawm rawl thar tir tih takah. Thihna thawm hriat chuan kan lo hmanhmawh deuh nge? Kan han thleng chho chu thaw a sa bat bat mai a, a kawtah chuan mite chuan phone lo hmangin an lo buai em em mai a. Civil Hospital building chhak ber kawta in te ruang chhuak tura an dahna ah chuan mi an lo lut tawn sek mai bawk a. Ka cousin chuan lo va lut a, pangpar chu dah tura min tih angin hmanhmawh deuhin ruang dahna ah chuan ka lut ta a, kuang chu mawi takin khuh a lo ni a. Pangpar tlem azawng an dahna chungah chuan chhungkaw aiawh chuan muang changin zahawm tak chuan ka dah ta. A va ropui em! Pa ho thenkhat chuan kuang bulah chuan Mama tah hian lo thu rawh tih pah chuan an thutna chu min lo kian a. Kuang bulah chuan min thut tir ta a. Kuang bulah chuan min thut tir a. Ka hah lutuk chu ka kun a. Rawmawl chuan ka thlan tla chu ka hru fai thuak thuak a. Chutih lai mek chuan ka hma zawn kuang lehlam patling chuan Mama i fel hle mai. Inchhungte ami a rawn ti a. Fel fai tak chuan ka pute a a nih thu vel chu inhruk fai pah chuan kan han hrilh a. Kan unaupa pawn a awm chu kan mit mai zeuh a, ani chuan kut zei zir hian min lo hui thuak thuak a. Ka inhruk lai chu ka tawp ta chat mai le. Kuang mawng atanga ruang kiltute chu an mitah tak enin pakhat te te chuan ka en phei a. Ka hma zawna zawhna min zawt tu tak mai mitah chuan ka en ta kalh mai. Ani pawh chuan min lo en reng a. Ka sir tawn ve ve chu kan hawi kual leh ka rei leh ka pangpar dahna hi a dik ta lo a mi kan chhungkhat leina tumah ka hmu ta lo rilru a va hah em kawngkhar ka en ka ka zen chuan min lo nuih ta chiah chiah mai lum ka tih a reh dawn tih chuan zamna avanga lum chuan min rawn bual leh ta chutah zawhna min zawt tu ngei chu pangpar a hming inziak chu an lek kang ang heh haw a mama. Mama, hei chu i putea a ni lo an ti mai chu ka lawm teh asin khalai hmun atang khan chhuahna chance ah min siam sak ah ngaiin pangpar chu la in ka tihpalh ti chungin ka sir a lo thu te bawp chu tlan pah chuan ka kan thauh thauh a ka thawm kha a ring teh ang chu kawngkhar ah ka la inpal chhuak zui ka cousin nen hospital chhungah step a nui thuahin kan tlan chho a. Ka pute ruang chhungah chuan pangpar chu rilru pe lo zetin ka dah phah ta alawm hei chet chhiat theih ngai ve lo a zahthlak duh ve dawn riau mai hei chu maw tun tum atan chuan tawk rih phawt se tun tum chu ah han nuih em em tur kha vang a mahse min lo ngaihthlak sak leh vek. Avangin ka lawm leh tho ve.